Hello, Khiangte ko pulte kan niya kan nupa channel kan lo lom le feka cheu. Tunjum kan video hian kartop lam hun kan man na kan lo clear house zoi don ni. Keni nupa hi chu hei nulat langwal in ngaizong ang mai hi kan lania. Tunlai chu kan dor bungra test to ka zona sa hei kan hanin da ol ve thei dewa. Nalama kan boy lo lai ta kan ibuka voin chu zwala chhuat nalama ka zui ve ni. Kalkonga ka chila put wam ei dur ka mu pyang khan karel drama chu wangin hei kong laka restaurant nom de cute de ma kan luta. Board games ten lo nei ngala hei phone khoi ai chuan thakhup mai. Kan chef ron kalta ai kan waiter kati na chef ni lo kan waiter sorry tui takin ilo ai photang bu Anei tur siam chu hei tui mel khup mai tui don tuk. Kan channel here to hi athar de pon lo ve zela wangin Khiangte couple kan in ti na chan hi la shilawin takin kanin ngai zon laya he channel siam hi kan nia mizawa chuan couple channel nei tak hi an la ngai lovin kan sha a couple angzonga YouTube channel siam ma saber kan ni hial ome keimani hi Khiangte ve kan ni wangin Khiangte couple kan in tia chuan kan nu te po hi chong thu ve an ni boka kan nu le pa te nam ai nang ve ni chu chuan kan mingin ang em boka lal mga izwal le van lal mga yi kan ni boka ni kan video clear chin tu ten min zo chak ve deu te po in lo nei ve mai thea zo na midang real routine lo tur midang ta na poi lo tur chin kha next video kan lo chana tan zo na comment a hian mi lo zo cheu don nya voin kan chol na dor chu anwami na tui khop mai remlal bistro ti nia hei thidin Inphuah panga kan mixer do ni voin chu ka bakil hi hengtang hi na khop maya hey hemi hi mo ka chana chu savana website ta khananya urbanic ani china ma chan urbanic ka khan thil ka cha china savana khalo ni de mo chan he ai tam hi nya tam lu tuk chan ka bakil chu se hemi zong chawi karon ki dai kan nuwa chan le lama po tiar me na mak tiar re ma seng amoy ve a chan mo samte hi a boring lo ve ta chu he be hi litin tel thok keng wa fit in Millennium Center D3 33 million in be kanya moi khop mai tuna hian zwala training na hmuna kan oma zwala hian exercise la dona chu mi pa chuan exer la vela tlem talatia kalakha to khome exercise hi ka in stretch vel bak le ka squat zeu ti ba ki chu exer hi kalangai to ka lawa wain chu kan la ve zoi to ni tlem ani wa mama hi hemi ya Zola hian min ti pui lo phei hi chuan ki chu exer la hi ka pe to lo lu tuka ri choi phei chu ka ti to ngai lo shima ma se taksa zoi hi apoi mo sia topa ei topa mut topa na tho ngor ang te hi a thabok si lawa chuwan chuan in zoi hi ti sha mangai ani mi pa Ngaihzawngte nei tan po kan cha du chu in bial nu ten gym kalan du te exer an lau du te khanin lo khap lo ula chen khati chuan in gym kala phal lo te hi an tia ka bial pa in gym kala phal lo kan pa in phal lo te hin tia amak ka tia khatyang kha an lo ler san don chewa in hlaw ani chuan in rin ngam tur tak kha Ngaihzawngte zokula bial nu bial pa ten min ler sanang ti lau reng a shing nun man kha chu a fu zan lo ani chuwang chuan in rin ngam tur tak kha Ngaihzawng ula tikha kan cha ve du mai cheu chu nya chuan in ngaizon lai hian exer lak dun te thil ti dun te hi tha em in po nan Ngaihzawngte ya Chhan nen chu kan ti dona Chhan nen chu kan ti don ti reng ai chuan in Ngaihzawngte kha in Chhan mi ngal se engkim khati dun ula afu perani chuan exercise chungchang a hian kan experience atang gym kal thar te kan lo om takin kan cha du chu ri deu choi hi ti lawila kong te hi anadu ema anuwa hian kan shi sel na kan ti ni chuanin atok chau hian ti la tin pianal nan te kan du ni po in rit vak choi kher kha angai lova gym te hun rei tak hun khoral te hi a fulo ema gym trainer in chuak don te ni lo chuan gym hian in minute som thum darkar khat ti vel item hi chu hun khoral
vak vaki atul lem lo ani kan cha tenen kan ti le lek phei chuanin hun kha in coral na salutuka awi om hle a chuwang chuanin mani taksa zo tok zel khanin in lo exert chin don nya anua kong na te na neu ne hi a ol ve in stretch that lo phei chuan kan experience atang kan han soi ve ni e exert ka to ngai mi lo hei ka ban tu la sek ve thon hi ban exert po ka tingai mi lo wa natural hian ka lo sek ve shim shim ani pum de trot sek vak to lo ta kana exerla kalangai wangin tian a mangai hian mino na ngak ri don ni rinom ve khop mai thave ni a thian kan in ngai zon lai atang exer la hi kalo ngar zel ani tian kan hola ma hei sanga kai kwang ti vel zwar zwala na mula maya sanga kan leito na kan chol ni sakme ve tur ole lo hai ro le puan phau sing tu pa la han ni san ko to sia na ta ni puan phau sing don po hian vun hi uluk hi nga em a chan chu ni hi salut tu ka tun lai phei chu chuwangin zwal pon ti hian puan phau sing ani ai ama su ka ma bo kin sing ani hi ti tur theu hi kan ne ya na hi mo chu wangin puan phau chu aseng ta ani asu boka fel nia zalete ke chu mo in su khi ka pe tho lo ka ke kor te cha ka su chi rong bo le in su khi ka pe lo ani hi chu mo hi ni mo hi ni mo nghe nè in nei na mo in nei na in này nu pui pasal ni to a mani han in dang ve ren don to phei chon mani thom no te lo su ka te hi lo nga ya in lo xue lo ta kim mani thom no la su ngai lo ka chon in na sa thiam ve la bang nè nula changwal mani thom na su pon om tam lu tu ka ma se chen chu kan chung te min kan su phur chang a thom na su wang kha ni la win mo thom no su nge ngai ti yang ti kar tin su ngai thom chi ng kha ni ka sai to ale ta we la la ben ze nula lang ba lai cho in tu pon kan thom ha tu kan su ve se chi na ma ro chu ka din ka la ngoro da in thel to dan ma a thumbnail tur ka do sin ma ro chu ni tina ni tina ka te ka tina kan thom na ba zong te su khi chu kan ti lok ngai la ba yan ke ma nia kan han amma ti nge ngai to no yan alo ngai thum kan ve nga ni he nim chang ka hoi choka nim buk ni he man